Bonan le chengji te ron langin an lo in thla thleng che a chengji chuan a thawanga lom thu so yin bonan chuan Miss Cheng jengshi ki kha mi tha ani lawanya ati chengji chuan ka sha lom ati bonan chuan ka ngai na lawang che khan i lo ngai ti ka shelawa mase ka ngai na tak zet che anya sha chan che po ka du khop mai ati chengji chuan makti mel tak chuan a lo ena bonan chuan tuna min chan kher po angai chuang lawanya ati chengji chuan jengshi king hi ka nei du bik chuang lawa bonan nakina I hming hi khapa nol nan khan ka mang thengem poi ti lo chuan ti in an zota bonan chuan te reng mai ti ya a phone chula in a number chu a save sak min ma mo chuan min call top don nia ati chengji chu anui de varvara bonan chuan valu to ro chu ti in chengji po chu lutin a ruma a lu cha chu jaw jing chen chu a chile saknen khan alo chureng to chengji chu a phu deuh zok enge hetai lo ti chuak ro ati jaw jing chen chuan keima nge I du lawa chi hi ti in hei ita tu rakka le lom ti in arun keng na ya chengji du vak lo chung chu or lui ti rin hei hi I moine tur ani hi ati chengji chuan du lowin phel lui chu atuma jaw jing chen chuan kingshi ki I nei lo na turin I bonan in pui tir itum ti po ka sha mase a thok don lo pui thei tu che chu keima chau kani ati chengji chuan ani chuan enge kala ka tang hian I du a pek thei che engma ka nei hleinem chu mai ba ka ka ti boy reng thei lo che jongwen ta nok sak kani ang ati nangin phut neya min pui ai chuan jengshi ki po chu ka nei zok mayang ati le kher jaw jing chen chuan jongwen chuan engma ati thei to don lo kanuna ain rol thei to lo ka pui du chuan min ngen la ka pui mai thei che asin ti in a chwa sana chengji po chu wa chhuakin yuning chuan chengji chi or hi I mu em jing chenin a le sakani hi ti in jaw hwai kang bula chuan alo shila jaw jing chen chuan kapa nen engin ti a chengji in ho san ti in a zot yuning chuan ipa nen hian ipu kan va mu a ati jaw hwai kang chuan jing chen ngai tharo ipu kan va mu a nangman ien kol chhun zom do na chu wang chuan be hanga I thil poimo engkim ti fel vekang che ati jaw jing chen chuan kapu chu keiman ka mu ve photang ati a yuning chuan chutiang I kal hun nga thei ani to lo ati jaw hwai kang chuan vo in jeng chung kwa nen inin mu chu enge chan sin ti in yuning chu azota yuning chuan hlim tak mai chuan naktu ka pa ngai takin an local do na ati jaw jing chen chuan in nei tura an du wang ani nge yang ati a yuning chuan ni do ne itan pun a thadon e mai ti in a hlim hle jaw jing chen chuan ke bayan ya engma po ati thailo le ngala tuna chengji la in lekha ala zir bok nen chutia man mu tu tut anga yami alo ti yuning chuan ngai te reng mai khang chu I lo boy na tur om lawang I ti tur te zung sung ro nang chuan li group ro chun tu tur ini kha ati jaw jing chen chuan ka boy ve anga yalom kanawanya amine tur chu ka du ani ve nge yangai naktu ka po chuan kalo om ve ang ati jaw hwai kang chuan chengji kha ining veu chi ne mokatia ani hian a hlau bok chi a enge I om ve chu angai na ti in a lo zot jaw jing chen chuan noi sukin tuna chuan anin om to hleinem ka thu te pu a oi to boka ati chengji po chu alo nui varvar yuning chuan enge mo thup an nei ani ti shathiamin chengji chu a han ena chengji nui chu atum le ngal anuwa chuan chengji chu a ruma omin a chi chu moi ti em in alo in ena yuning chu arun lu thut yuning chuan jing chen nen in thil thup ka sheto anya arun ti tamaye chengji hlau thong lu tuk chu atlu chep yuning chuan nga tinge khati em ma I hlau shi king I nei du lo wangin jing chen I in pui tir ka sha lom ati chengji chu a tho deuh huaya yuning chuan chengji ku chu wanin I nei du lo ti chu ka sha lom mase ngai to changla mi kho sa thei tak le thil ti thei takan nya I nuam sa don ka ngai to wang che ani hi ake te kha chu inga ma ngai su ati chengji chuan mase nu min nai dan te le min khoi atum dan te hian min ti hlawa lom ati
yuning chunu yin khang te chu even atak adu lutuk wang che ani kha ati chengji chuan nu I bonan zo kha ka nei thei mai lo mi ati le yuning chuan a oki chu thlakin chengji avon na po chu a thla a inui mu lo na re to boka a chen chini sha ang chu mo ti in vo angalang si lo chuan a vo ti ti le a chengji chuan lo thon mel tak chuan enin ami tui chu atling deuh para yuning chuan lungai su tuna chuan a chhari e inu en kol na atam zia isya a chuwang chuan pasal house tak inei nga yani in nga na tlak ka soi om za chui sha ti ro ti in thu oi sham tur chuan na ti a chwa san chengji chu chhut nokin ani chuan I bonan pon min pui theilo ani mo ti in a chap lo chau to chuti na kalai chuan jengshi king in angai zong masate asoi saklai chu video ala dong zui a hlau lutuk chu ami tuet la top rumpo na chuan jaw jing chen chu omin ama ti ti ra lo ni assistant lui ti chuan a thon fel to thu churon shilin miss cheng khan a hlau lutuk ange ati jaw jing chen chuan chang lem lo chuan chengji tiang hian ka chelo ani chuan engtika ma min thlang dol si lawa ti in angai twa atuk lama chuan jeng chung ko ho churon kalin Mrs Jeng chuan kan fa pa hian chengji hi adu lutuka kan local tange nge ani hi ti in yuning nen chuan annuya jengshi king la chuan chengji chu alo en ngoi ngoya chengji chu asira chuan bungrua ni maya insha in alo ding ngoi reng yuning chuan chengji Mrs Jeng te nu pa hi thingpui kha han thlit ta che chu ati chengji chuan thli in jengshi king chuan he chi chu chengji ta na in le ni mo lo ni a to te lu nen a lo ti a yuning chuan o kan fanua nya lom kan en sangai lo boka a lo ti Mr Jeng chuan shi king khonge I hoi hom na chengji kha thlit pui ta che a ti jengshi king chu tho chwa chwa in chengji kut koi khera thlit chu atuma chengji hlausa to bok chuan phuzokin a kut chu ala sona thingpui chu ala ti bo zui jaw jing chen ron tho ve che in yuning chuan in leng poi mo lu tu kan na ya nga tinge khatyang mai mai te I run hak chu alo ti a jaw jing chen chuan mi sha thiam ro u ni zana na ka thok re dewa ka thot lai pha ani hi a ti Mr Jeng chuan jengshi king chu I u tur kha chibai lo buk wat ta che alo ti a jengshi king chuan chibai ka u chu alo ti a jaw jing chen chuan ka u tia min au khat chu ala dik cha lowin ka sia a ti shi king chu churo a ti yuning chuan inge moi shat le alo ti jaw jing chen chuan chengji u kani na angin amalam hun ngai to chu ka ti ve turania chengji hi alano pang mai ba ka zirlai alani boka engma na anei lawa chuwang chuan shiking hian na nei phot se ka du ani ati ake hi adam le thengem ti in Mr Jeng chu azot kher Mr Jeng chuan o therapy chu alame ka adam thei chu anti alom ti in noi chung chuan alo chang Mrs Jeng chuan chengji tlin tok lo na niya asyat a chung te chan chin chu run soi chuak ve in yuning le jaw hwai kang te chuan an lo soi fia wata jaw hwai kang chuan chengji pa kha chuan thil chu ati swal nge yalom ma se chengji nen in zom na anei lo ani hi chu kan fanu ani alo ti Mrs Jeng po chu anui le jaw jing chen chuan shaking chu na te inei lo boka na tho te itumem chu tiang zong songa in siam chat chu I hwam ani chuan ke chuan kapom thei alo ti a chengji chu lom hle in alo khisak man jeng shaking chuan o ka ti ve kang chengji ka nei theina tur ani chuan rim takin na po ka thok mayang alo ti yuning chuan jaw jing chen chu hawin eng chunge moi shat le chengji pon atnyal mi alawa alo ti jaw jing chen chuan chengji chu I du ami in nei chu ti in a zot chengji chuan a changam si lawa yuning chuan kha I mu mo alo ti jaw jing chen chuan ai ti in min chang shan lo boka du le in nei na chu kalpui ro u a ti le dai milau sha thiam ru ti in a kal sona chengji chuan shil hai mel tak chuan alo en top yuning chu nu yin eng po chu ni se solama son I ti ti zok te ang u ti in an tho ta dia la
Jeng shi king chuan Jeng ji chu kan phei do na mi nyang ti in von chu atum Jeng ji chuan lo du lo win kain thlak luk angai ati a in chung lama chuan a chho san Jeng ji in thlak zo chu Zhao Jing chen ru ma chuan valu tin Jeng ji chuan eng thil ngei ti kha avati Zhao Jing chen chuan engma ka halo lai min mu to boka kain thlak lai lo lu po poi iti to lo ani mo ati Jeng ji chuan chu tiang soi su min pui don iti ani lom ni alo ti Zhao Jing chen chuan lo kwa betin ka puyang che ka ti kha chu min ngen chawin ani isha em Jeng shi king hian me che soi sak ma ma ti a ni zan pon ka ron thon che kha ati Jeng ji chuan khang khamin thon mo lo ni a ti in tal chwa chu atum Zhao Jing chen chuan an sei le da ni shedu em abel nu pakhatin a in ve na lama a ke so awak la saka abel ni dangi ro a chen shelawin abo mak bok adam le dam lo po an she to lo ti in Jeng ji chu a thla a Jeng ji chuan a hlau zwal tu tul Jeng shi king chu ron lu thutin nang ni kha engein ti a ron ti Zhao Jing chen chuan nawin ute in siam apui chu aswal na omami ti in lo zot Jeng shi king chu nui lui velin poi lawe ti in a changa Zhao Jing chen chu a chuak Jeng ji in zui ve nga la tum chu Jeng shi king chuan lo man beta nang hi i omda na hian I virgin to lo ani mo I virgin mo ka ti wangin nei che ka tuma engtin nge min lo bum ngam ti in chhuata chuan a the tlu Jeng ji chuan ke pon ka nei du big re re lo che a lo ti a hlau hle a Jeng shi king chuan thin rim tak chuan min nol ngam ve la mo itan hian lom na tur ani ti sha em ke min nei thei tur hi ti in a re ka mi padang te I lo mut pui ngam ve la ti in a thla apoi lawe email poi soilo melu to khi kala du thau boka nakina in mu fal na hun rem chang kan nei do na lom nuami tingo tang ati Jeng ji chuan hlau hle in a chap lo chau to Zhao chung ko inai omti thei ngil su ati Jeng shi king chuan ben le chu tumin inam ming hi Zhao ni chuang hlei nem that che po ni ila engma an soi noi lawang ati vel Zhao Jing chen chu ron lut le thutin Jeng ji chwa da lo chu noi chu a ron mu engma kan ti thei lawang mo chu a ron ti a Jeng shi king chu in soi fa lo tumin Zhao Jing chen chuan a maya chuan bengin kha kha Jeng ji kan ngai sak tok lo anga I ngai wang ani kha ti in a beng le kha kha I chan har na ni kha a ti le Jeng shi king chuan ka she thia me ti in a chhuaka Zhao Jing chen chuan Jeng ji chu nem tumin asama chul chu atuma Jeng ji mi tui ting pia wa mu wang chuan khoile lawin eng tiklai pon ikyanga ka omreng thei don lawa I in ti chak ve deuh hlek anga yani ti in a chwa sana Jeng ji po chu chukla ve nga lin yening chuan Zhao Jing chen chu in lo chukim ta mo thil ei hawang umyang alo ti Zhao Jing chen chuan ti tur ka nei ti in a chuak ta dai yening chuan a omdan chu a thup moi sak nga char char Jeng ji chuan a chuak chu en zui yin eng tan ma min to lo ani hi a ti ril ru Jeng shi king la chuan Jeng ji chu engma soi lo tur ti in a ron vo sur sur Jeng ji chuan chang lo chuan Zhao Jing chen chu zui ta nga la midang te chuan thil thlen dan chu an lo she thiam lo hle Mrs Jeng chuan shi king engtin nge iti alo ti Jeng shi king chuan engma sha lo mel tak chuan engtin ma ka ti lo alo ti wat pona Zhao Jing chen chuan Jeng ji ron chwa hun chu alo ngak renga Jeng ji chuan va pot ding in ka ngen che chuan ka puyang che iti ti ro kha khongai takin min pui ro ati Zhao Jing chen chuan enge min pek le tang I nei zong zong deuh tho hi Zhao chung kwa atanga I nei ani si a alo ti Jeng ji chuan eng po ka pe mayang che ka taksa hial po hlan ngai don ma se ti in a fop ta thut yening chu ron chhuakin chung thil thleng chu a ron man lo cha che a Jing chen khoyang e Jeng ji kha shwai tum a ron ti Zhao Jing chen chuan Jeng ji chu a hnunga om ti rin Jeng ji hi ifanu ang tak tak ini en mewa mo tak tak ni se ke bai chu I nei tir ka ring lo ati yening chuan hei le chen ke en kol to atana chatur ba ka tingai lo tuna khan ron lu tir van ro ati Zhao Jing chen chuan iti diklaw ani ama pon nei du lo hi ati le yening chuan ti diklaw a
mi in mi hausa nei tumin alainin anin line chengji tan olsam takin hun kan siam sakani hi chu chu ka ti dik lawamo ati judging chen chuan tuna chuan na interview tura school lama akalangai ati tlat yunin chuan pasala nei don chuti anga na tho angai to don lo ron lut vat ro chengji ati chengji chuan a changam si lo judging chen chuan kara chuan lu tirin chuta chang chuan akal pui ta dai midang ho churon chhuakin Mrs. Cheng chuan engi omzia chengji chuan ka fapa chu adu lawamo ti in a run zot ama a judging chen che dan te chu angai to chhuaka jawhai kang chuan engi thleng ti in lo zot yening chuan chengji le chingchen anin thu rwala ni hi ti in zoi tak chuan a chang chengji te chu a in lwa lama kalin in chung an lu cha chu chengji chuan engkima thave kang mo ati judging chen chuan o lunga su ti hiamin lo ngakla ka chen fel vele ka lo let le ang tu ma kong lo hon su ang che ati chengji chuan o ti in lo chang thwai judging chen chu anin lama chuan let le in alu cha chu jawhai kang chuan ron hona chang te ila sha amo eng thil ngei ti kha chengji nen chuan eng tika ma in om dun thei lawang alo tingal bor bora judging chen chuan in ngai swala ni kha chengji in kha ke thalo kha neilo se ka ti wang mai chawani ati yening chuan itan veka sin li group engtin nge tang chuan iro chun theyang a chak ber ni turin puitu imamu asin ti in lo how shape judging chen chuan tu puina ma kamamo lo kapu ka beve mayang ati chengji chu pasal nei turin no lui tori su u ati yening chuan o ma se thil pakhat iti anga yang ti in sin chu ain thlaka judging chen chu chengji omna lama let le in chengji chuan lo ngak reng phulu tuk chuan kong khar chu awa honga judging chen chuan iba tlak hun ani to e tia fo pin hun chu an mang dun sui ta bok